Tak em hei i khawngaihna kan chungah kan zavai chungah awm a, i kan lawm em em a keini pawh i kan tlin vang te kan fel em vang te a rawn kal kan ni lo tih hi i chiang deuhin kan hria a. Lalpa khawngaihna, khawngaih rawngbâwl hna Pathianin kan thawh ve a phal hi kan lawm em em a. Ih, engtinge Bible-in a sawi dan zul zui deuh chuan Hna hlawh nei lova kan thawk hi kan hlawh a ni der tawh a ni tih hriat tur a nia. He khawngaih rawngbawlna hna thawk thei hian thawk tur hianin vantirhkoh ho thawh phal lo chanchin tha hrilh hi phal reng reng lo. A hriat pawh an hre lo. He Lal Isua Krista min tlanna thisen hlu lutuk hi Hlu lutuk a hi vantirhkoh ten bih an duh thin a ti Bible in maw? Chuvang chuan nang leh kei tan hian vawiinah hian chatuan nunna Isua Krista kan kan tana Lalpan a rawn sawh keh a, Kalvari ah a rawn tal a. Hei bak a hlu hi awm lo a ni tih hi a tharin hre lei la thain ka hria. Tichuan hei zan tawpna ber a ni a. Kan thupui chu rilru leh thinlung indona a ni a, chutah chuan thinlung ven that, thinlung ven that tiin thupui ka rawn dah a, zanin bik atan hian chu chu Pathian chakna ring kan sawi dawn a ni. Pathian thu ka chhiar anga umm. Pathian thu hmun hnih a mi chhiar ila thain ka hria. Thufingte leh Isaia kan chhiar anga thufingte bung li kha lo keu ula chuan a piah lawkah khan Isaia kha a awm nghal a, bung riat maw? Kan keu sep sep teuh khutah camping center ah pawh kan in nghak sep sep zel a lawmawm dawn lutuk. Thufing te chu Sam dawt chiah kha thufing te ania Bungli chang 23. Chang 17 atang khan ka rawn chhiar tan ang. Pathian thu i lo ngaithlang u. Suahsualna chhang an ei a, nunrawnna uain an in thin. Mifelte kawng erawh chu chhun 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 en lai tak pawha eng zual deuh deuh, eng fim tak ang a ni. Mi suaksualte kawng chu a thim a, Enge an chhuih an hre lo. Ka fapa, ka thu ngaithla la, ka thusawi ah i beng dawh rawh. I mit hmuh ata a chhuah tir suh, i thinlung lai takah pai rawh. A hmutute tan nunna a ni a, an tisa zawng zawng atan hriselna a ni si a. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. Tih leh Isaiah bungriat chang 19. Isaiah zawlnei Isaiah ziak bungriat chang 19 atangin. Tin, miin ramhuai ai en thiam zawl leh dawithiam hram chuap chuap leh phun nuah nuah te chu rawn rawh u an tih hunah che u chuan heti hian chhang rawh u, Miten an Pathian chu an rawn zawk tur a ni lawm ni? Minungte tan chuan mitthi an rawn tur em ni? Dan thu leh hriattirna thu chu rawn tur a ni. Tiin, chumi thu ang zela an sawi loh chuan an tan khua reng reng a var thuai dawn lo a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Sermon hlanin Pathian hnenah i lo tawngtai u. Lalpa nangmah fak a zai te, i thu titi a hmang thei te, i thu hril thei te, i thu ngaithla thei te, Lalpa i khawngaihna kan chungah i lantir hi chutianga min siam a, vawiin zanin ah hian Lalpa hei kan vai hian. I khawngaihna engah min dahin i zahngaihna chu kan chungah i lantir a. Mari hliahkhuhtu chungnung bera thil tih theihna ngei kha Lalpa i thil tih theihna nangmah chungnung bera i thil tih theihna ngei Mari hliahkhuhtu kha i la ngai reng a vawiinah hian keini min hliahkhuhtu hi i ni tih kan hria a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, Zaninah hian thinlung ven that tih chungchang rilru a i dah angin Lalpa sawi kan tum a ni a, a kim lovin kan hria a, a kim lovin kan hril thin a, Lalpa nimahsela i thu ah a famkimna kan chang theuh. Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen tih ziak kan hmu a, chuvangin Lalpa nangmah rinchhanin kan rawn kal a, Lalpa nangmah Thlarau Thianghlim kan speaker ah lo tang la, kan thlarau ah thu sawiin Lalpa chu chu keimahni tan, kan thlarau tan damna, chumi chu Lalpa i ram zauna tana kan taksa kan hlan zawm theih nan Lalpa i ropui nan min hlan sak ang che, min hman sak ang che tiin i khawngaihna kan rawn ngen che a ni. Ropuina te chawimuaina te i tan i fai vek sela, heng hi kan nunna Lalpa Isua Krista hmingin i la ka lawm em em chungin i hnenah kan rawn dilin kan rawn thlen e. Amen. Umm. Tikhian ka mut chhuak leh tawh miah lo mai a, kut tui te kan in ange aw. Kha kan sawi chho va. Kan rilru ah hian chhia leh tha hriatna thiang tak Pathianin min pe a, chumi hmang hmang chhuak thei lo tur chuan Eden-ah bawhchhiatna avangin chu kan rilru ngaihtuahna tibuai tur chuan thinlung kan tih a hi Jeremiah bung 17 changkua mi kha Setana thinlung Nahuma bung khat chang 11 in duh leh lo ziak ula. Nahuma bung khat chang 11 ah chuan ti hian a ziak a, Nangmah atanga chhuak mi pakhat, Pathian kala thil sual ngaihtuahtu, suahsualna thu rawntu che a awm, a ti a ni. Chu chu kan thinlung hi nia, nimahsela Pathian ina mihringte min duan laia original design, thlarau, rilru, taksa kan tihah khan heng thinlung ngaihtuahna sual, Marka bung sarih chang 21 a Lal Isua sawi Kawchhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual te a lo chhuak si thin a, a ti a. Chu chu kan rilru ah hian a awm thin a ni. Maw, hur zirna school a awm lo a, hur sa them in kan piang a, maw, a example sawi dawn pawh a tam mai, maw, tiang kha a ni a. Tichuan, itsik zirna school a awm lo a, mahni unau te kan itsik nghal ran a, maw, khang lo chhuahna kha Pathian in a originally a min design na a kan rilru atang ni lovin Satan mizia kan thinlung atang hian a ni ta a, chumi avang chuan Genesis bungruk chang nga ah Nova tuilet hun dawn lai khan Pathian in mihring te chu an chuang tuah zia reng pawh chu sual hlir a ni fo mai tih a hriat avangin inchhira Rilru nat nan a hman phah ta a, mihring te a lo siam tak avangin a inchhir a, a rilru a lo na ta a. Chuvangin lei chunga tai ka mihring siam te ka ti boral teh mai ang a ti a, tichuan a dam rualpui te zingah Nova chu a sawisel bo a ni a, Lalpa khawngaihna a chungah a awm a, Nova atangin a rawn chhui chho leh a, mahse Tera milem betute pawh a thlah te an rawn chhuak leh a, tichuan khatiang khan khawvel kha a buai zawm zel a, chutih karah chuan khawvel chhandamtu tur kha piang se a duh si ni maw? Israel fate hnam anga thlanna chhan hi Isua lo pian nan a ni, chhandamtu lo pian nan a ni tih kan hriat a ngai. Chutah chuan chhandamtu a lo pian nan Israel fate hnam angin Abrahama atangin a ko a, Abrahama fapa chu Ismaela a nia, fa hmasa chu mahse bawihnu Hagari fa a ni a, chuan Pathianin bawihnu fa chuan bawi lo nufa chu ro luahpui dawn si lo a ti ni. Chungah te chuan thlarau lam thil a inzep vek a nakinah Pathian in rem a ti anga chung te pawh chu in lo kan la inhrilh turah ngai ila he khawvel dam chhung hian kan inhmu tawh lo pawh a ni mai thei a, chutah chuan chung te pawh chu Pathian in rem a ti anga YouTube channel lamah te kan rawn dah ve dawn a ni, monetize tih vel ang kha kan buai vak lo va, ih Pathian thu kan hriat te hi mi in a tha em mai hre ve rawh se tih duhna rilru Lal Isua atanga chhuak kha. kan neih avangin tikhan kan la rawn dah zel ang YouTube channel ah khan Gush vangchhiat eng sang thum 600 leh tih vel bawr kha subscribers an awm ve tawh maw? Tiang chuan ropui ve deuh mai nia. Mahni lawka tuai piang thar ve kual mai mai maw? World Bank Road vela J18 vela lam thle kual zu rui kual mai mai kha kan nia. Mahse khawngaihna engah Lalpan min dah a ti hian mi mi tak tak ni awm ang ve deuhin rinawmah min ngai a a tia U Pawla pawn rinawm miah lo hi Maw thianghlim miah lo hi thianghlimah min ko a maw? Chutah chuan hnam anga thlanna chhan chu Lal Isua Krista lo pianna tur a ni. Khawvel chhandamtu lo pianna tur a ni. Johana bungkhat kan en chuan ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo a ti. Nimahsela amah lawm apiang chu Pathian fate nih theihna tur a pe a hming ringtute chu a ti a. Chu chu kan lo van neihpui ta. Israel faten ama mite, a hnam thlante hnenah lo kal a, mahse an lo khenbehna kha Lalpa chatuan thil tum a ni tlat mai a. Chu khenbehna chuan khawvel pumpui hnenah he khawngaihna chanchin tha hi min rawn thlen ta ni tirhkoh Paula te ho kal tlangin zirtirte ho nen maw? Ropui deuh mai nia an thihpui ngam zirtirte a taka Lal Isua zuitu te ho khan an thihpui ngam a ni he thu hi maw an thihpui vek Johana Baptist tu Johana ni lo hmangaih Johana hei chanchin tha bu ziaktu Johana phei hi chu kha Lal Isua khan vana chhoh dawn khan in hnenah thusawi tur ka la nei a tia mahse sawi loh in chhoh daih mai ni chutah chuan Johan Christian te tih duh dan te kha an thleng chho a kha Quo Vadis movie te kha in lo en anga tiang atang khan Christian te an ti duh dah a maw Hebrai ziaktu pawhin thing zaina a zai bunin an awm a maw tiang khan tel savah te an thlak a ni Baptist tu Johana kha hei Miss Chhami hian lo hrilh zawm ang che u Miss Chhami hi Lalpa ah ka duh em em mai saw a pasal a rawn thleng a kan lawm em em a ni naute a rawn keng bawk emi Pakhat a mi tha e Lalpa ah hian Miss Chami te Miss Mawitei te Miss Sawmtei te an vaiin maw hming ka hre seng bik lova an vaiin Lalpa ah kan duh em em a chumi ah chuanin hei Miss Chami phei chu a interview te kan lo ngaithla khawt a camping center tangin maw tiang chuan a ni chuan Tikhanin tirhkoh pawl a kal tlangin chanchin tha hi keimahni Israel fate ni lo zawng Jentail te hnenah hian a rawn thleng ta tlat mai a ni. Chutah chuan Lalpa lungawi kum thu sawi tura lo kal ka ni a tih tlat avang khan nakinah phuba la tur chuan Pathian phuba lakni thu sawi tur chuan a la rawn kal leh dawn a, chumi hunah erawh chuan keini erawh chu amah a lo lan hunah amah ang takin kan awm ang tih zawng kan hria. Nakinah chuan inhmatawnin a ni tawh ang tih te tirhkoh Paulan a lo ziak a, Maw Krista mo tur te kan ni a, mipa pawh hi Krista mo tur vek kan ni tirhkoh Paulan pasal pakhat ka hualsak che u a ti tlat mai a, chuvang chuan Hei, pasal neih tuma chan la kual kual kha ka nia keipawh. Mahse pasal tak Krista nena kan han inneih tak chinah chuan a nupui nei kher lo hian ti hian ka nun hi Lalpa tan ka lo hlan ve thei reng a ni tih hi ka inhmu chhuak ta. U Paula ang deuhin keimah ang tak hian single in awm rawh u a tia U Paula pawn Korinah khan in duh leh lo chhiar ru Bible thu nih chu ka rawn sawi maw? Nupui nei chuan a nupui lawmna tur a siam a ngai a, pasal nei pawhin a pasal lawmna tur a siam a ngai a, nupui pasal in inneih chuan tuarna te an pumpelh dawn lo tih ka hrilh che u hi a ti maw? Tu pawhin a fanu nupui a neihtir pasal a neihtir chuan a ti tha e, neihtir lo tu chuan a ti tha leh zual a ni tih. Chuvang chuan maw khati zawng pawh khan Bible kha lo awm ve tho mai a, hurna ah Pathian khawngaihna avangin ka fihlim a, mipat mipatna ah ka fihlim a, mipat hmeichhiatna lai tak phei chu ka fihlim leh zual a ni. Tun dinhmunah hian Lalpa khawngaihna avang a nih chu maw ko chawi. Chungte chu han sawi lang zawk ta ila. Tichuan keini ho hnenah, Jentail te hnenah chhandamna, Lal Isua Krista chatuan nunna, khawngaihna hun mak tak mai rawn hawng ta a ni maw? Chu khawngaihna hunah chuan vawiinah kan leng a, maw nawhchi zuar ten Pathian ram an luh khalh dawn che u te, a nihna takah chuan nawhchi zuar te pawh ka kawp tawh a, keimah pawn mipa nawhchi zuar maw? Mipa nawhchi zuar hi an awm a, hei hmeichhe laka inzuar hrim hrim hi an awm a, chuan tuai hrim hrim laka inzuar an awm bawk mipa hi in hre lo mai mai nih kha ka hrilh ang che u. Chuan tuai leh hmeichhia i hnena inzuar mipa inzuar an awm bawk a, chungah chuanin a khawi ber emaw ni tak kha chu ka kawp ve tawh ang tih kha ring ta ula ka khawvel lai khan. Ramhuai a nia maw keimah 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 kan tih hi hei chak na nangmah atanga chhuak mi pakhat na huma bung khat chang sawm pakhat a mi he ta tanga maw thlem hei ti nge tin emaw rawn thlawk vu vu a rawn bet chut a hur ta riau kan ni lo chhungril atang hian maw tian a rawn in a rawn in mur cheuh rawn hur kan hur kan hur kan hur chem maw Mahni pawn kan hur vawng vawng thei. He hurna rilru hi lawm, he chakna hi lawm Lalpan a huat em em leh maw Kalvari a thiam lo a chantir a khen beh tak a kha a ni ta tlat mai ni he chakna kan tih a hi chu chauh chu ni hleinem. Hei eng emaw ni kan han ti ta a, hetah thu hriltute kan ni ta example sawi ta ila tha deuhin thu kan sawi deuh ang a han inhriat ve ni te awm a ni maw min min han chibai a Lalpa ropui rawh se kan han tia keipawh ti tlat hi kan awm kan nei kan tihna ka tihna keimah keimah kan tih hian ropui a chak khel a khel a ni fel te a khel a midang aia fel bik ta riau a inhriatna chapona nia khang te pawh Nakinah hei zu te, drugs te kan kalsan mai thei. Mahse maw, mahni a mahni na kan tih tak keimah keimah kan tih a hi in kalsan har khawp mai a, chu indona chu zan inah engtin nge thinlung ven that dan hi kan en dawn ta nih chu. Tichuan a nih leh le, chinah pawh khan hei kan rawn ka rawn chhiar a, ramhuai miin ramhuai ai en thiam zawl leh dawi thiam hram chuap chuap leh phun nuah nuah te chu rawn rawh u an tih hunah chuan Engtin nge heti hian chhang rawh u ti? Miten an Pathian chu an rawn tur ni lawm ni maw? Minungte tan chuan mitthi an rawn tur em ni? Dan thu leh hriattirna thu chu rawn tur a ni, a ti ta a ni. Dan thu kan tih a chu enge kan tih chuan Sinai tlangah Mosia hnenah thusawm pek a pe a chu mai bakah chuan Dan te sep kan tih hi 120 chuang a awm bawk ta a, chutah chuan chung chu rawn rawh u ti ta a ni. Lal Isua khan Mathaia bung sarih ah mi khan eh bung sarih vel niin ka hria. Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu vanramah an lut tawp lovang a, ka Pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang a ti ta kauh mai a ni. Ka Pa vana mi duhzawng titu a tih khan maw mihringah hian Lalpa vana mi duhzawng titu awm pakhat pawh kan awm thei lo leh sia. Thianghlim famkim sawisel bo hmelhem lo nih a ngai a, a pa vana mi duhzawng titu a tih khan maw ka pa vana mi duhzawng titu a tih amah chiah dan thu leh zawl nei te thu zawng zawng rawn infawkkhawmna famkim famkimna chu he Isua Krista hi a ni a, Chu Isua Krista vawiinah rinna in kan lut ta a, rinna lovin Pathian lawm zawng mi nih rual a ni lo tih ziak a lo awm leh si a. Chuvang chuan Lal Isua kan ring a, chutah chuan mi bawlhhlawh ber pawh silfai kan ni tih lai te kha kan lo dampui ta a ni. Tichuan he khawngaihna engah hian chu rinna, Isua rinna in kan lo ding ve ta a ni. Chu rinna ke pen zel dan tur chu nangmah khan i rilru kan tih taka kha Pathianin a min din ni a thlarau rilru taksa i rilru ah kha chuan chhia leh tha hriatna thiang a dan ni Pathianin chu erawh chu a taka i hman chhuah theihna tur chuan i taksa ngei a Pathian thuawina bawi a i inpek a i taksa i hlan ve theihna tur chuan i thlarau i rilru i taksa Maw kha Lal Isua Krista thlarau nen a inzawm a ngai ta tlat mai a. A hma kha chuan Lal Isua Krista kraws thihna leh thawhlehna awm hma kha chuan tumah hi Pathian nen kan inzawm thei tawh lo a. Bible chuan Pathian leh mihring inkarah thuthlung thuthlunna awmchhun chu Isua Krista hi a ni a ti a. Chuvang chuan chu Krista ah chuan thuthlung a rawn thuthlung thuthlung thar a rawn thlung ta a, chutah chuan keini hi kan lo lut ve ta a, grape hrui takah grape suak mai kha min zawm tir ta a, maw kan zawm taka hi Isua a ni ta a, maw tichuan. A rah tha lo, a rah a rah tha lo peng apiang chu paih thin a ti leh nghal a. Chuvang chuan paih kan nih loh nan rah a ngai ta a, engtin nge kan rah ang tih te maw kha ka ngaihtuah a ngai ta a ni. Chutah chuan i rilru i tih kha i thinlung khan i hetah kan rilru kan Pathianin a min din lai kan rilru ngaihtuahna thiang, chhia leh tha hriatna thiang kha maw kan thinlung, kan mihring mihrinna heta Eden atanga kan chhawm, kan pianpui nihna atana rei lutuk kan lo hman tawh a hi a insual char char mai si ni kan chhungah hian. Nangmah atanga chhuak mi pakhat, Pathian kala thil sual ngaihtuahtu, Tirhkoh Paula khan Rom bung sarih khan a ti, Thil tha tih duhna chu keimah hian a awm na a, thil tha tih theihna erawh chu ka nei si lo a tia. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa maw, he thinlung ngaihtuahna sual lakah hian tuin nge min chhan chhuak thei ang a ti ni? Maw? Tah chuan a hre chhuak ta zawk a, bungruk a ziah tawh a kha. Chang rukah tukinah kan inkhawm tantu in a rawn chhiar kha rawm bungruk chang ruk. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen bein a awm ve ta a tih tak a, e kan Lalpa Isua Krista vangin kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni a ti ta a, tah chuan Lal Isua Kristan kha a ngaihtuahna sual amah a mihring mihrinna, mihring hluizia, Satan mizia, thinlung ngaihtuahna sual nge kha Kalvari a kheng bet tawh a, thiam lo a chantir tawh a ni tih an hre chhuak kha a lawm ta lutuk a. Chutah chuan, Ka Lalpa Isua Krista vangin ka Pathian hnenah lawmthu ka sawi ni tia. Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo tih kha a rawn lut ta a ni. Heta uma chaw in chin chaw hnu khan i rawmbung riat kha tisa dan leh thlarau dan a rawn sawi luh kha han sawi chho ta ila, bung riatah khan chang khatah khan maw chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a, a rawn ti a ni. Kha Kalvari a Lal Isua Krista hnathawh a kha. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin Fapa ah Kalvari a hna an thawh a hi. Hei hi ringtu kan nih chuan Maw? In thi tawh a, min lo ti mai a, Kolosa bung thum chang thumah chuan. In thi tawh a, a ti a. In ruang chu a ti lo va, in thi tawh a ti khawnge kan thih kan tih chuan. Pa thinlunga Kalvari ah he ngaihtuahna sual hi a thi tawh a, thiam lo a chantir tawh a ni tih kha rinna in ke kan penpui a ngai ta tlat mai. Heng hi hria ila kan mihring hlui, kan ngaihtuahna sual thinlung, keimahni atanga chhuak mi pakhat, Pathian kala thil sual ngaihtuahtu ngei a hi maw? Lalpan a kheng bet tawh thiam lo a chantir tawh, Rom sipai te hmangin a vaw tawh a maw? Kalvari ah khan a kheng bet tawh a, engtikah mah hmuh tawh loh turin thlanah a phum bo a, a thaw leh san ta tih kan hria ni. Chu hriatna nung chu neih a ngai a ni. Chu chu pawimawh hmasa ber a. Tichuan King James hi King James atangin kan Mizo tawng Bible hi lehlin a ni lo a, maw a ni pawh ka ti lo va. Mahse King James Bible a kan en chuan Rawmbung riatah khan maw an ti LRA kha han in tha deuhin lo ngaithla se la helai hi pawimawh lutuk a ih ka la hrilh chiah lo che a, ka hrilh fo che nangin. Tunah zawng Krista Isua a awmte tan chuan thiam loh chantirna reng awm tawh lo tiin kan Mizo tawng Bible ah hian a inletling a. King James kan en a, tah chuan tisa dana awm lova thlarau dana awm te chungah chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo tiin a lo inziak King James ah chuan. Chu chu tha hi ka ti reuh lutuk a, kan Mizo tawng Bible ah hian an dah tel lo va. Mahse heta rawn sawi chho zel tho va, maw tisa dan a awm te chuan tisa lam thil te an duh thin tih te chu rawn sawi chho va. Mahse khalai thiam loh chantirna reng a awm tawh lo tih kha a bawp lawk a lak a theih tlat mai ni. A nih leh Krista Isua a awm ni tur chuan engtinge a zirtir te kha an bo ve ngawt ang, Petere te pawh kha enteh u lendengtu, sangha mantu kha a ni ve mai a, Mathaia te kha chu tlemin a fing deuh anga enge chhiahkhawntu kha a nia. Chuan keimah ah awm reng rawh u, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang tih te kha a mak dawn hian han ngaihtuah neuh neuh teh pi Mawite maw. Keimah a awm reng ro, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang a tih ringawt te kha. A la thi bawk si lo a, Thlarau Thianghlim a lo la thleng bawk si lo a, a la tho leh bawk si lo a, a mak dawn hian ka hria. Peter te ho tan khan chu chu nimahsela a thi a thaw leh hnu a rawn inla. Engchin kha ka sawi zo lo, hmangaih Johana kha thah an tum a, thi ang maiin an paih a Patmos thliar karah khan tah chuan eng bawk chuan a rawn chhun thlu leh ta a, thi ang derin ka lum ta a ti. Tah khan thupuan bu hi rawn hrilh ta, thupuan bu hi rawn pe ta a ni maw? A rawn inpuang ta, thil awm tawh, thil awm mek, thil lo la awm tur a rawn puang ta a ni. Tah chuan Lal Isua Krista hi a rinawm em em a ni. Chuan hmangaih Johana hi chu a tar thi an tia hei, nakinah Miss Chami lo zawt ru maw? Petera hnenah khan mang chanchin tha Johana ziak bung 22 chho velah khan ka lo kal leh thleng a awm atan duh ila enge i tan a tangkaina tih te kha a awm a. Hei The Wandering Jew tih te hi a awm ve a ni maw? A la thi lo ni anga hi tam tak an la awm ti te ilang chuan ka sawi sual anga a la thi lo. Hmangaih Johana hi a la thi lo a, Lal Isua vana chho atang khan Khata thupuanah thupuan bu rawn ziah tir pawh kha a la thi lo ni a ngai hi tam tak kan la awm kan ti teh ang ka tel ve a, a la thi lo niin ka hria maw hmangaih Johana hi a tar thin ti ringawt a history book hian chuvangin hetah kan theologian te lam hian nakinah lo zawt keuh keuh rawh u maw mahse Lal Isua thusawi kha duh leh lo chhiar hmasa ula maw Johana bung tawp lamah khan. A mak em em a ni, nakinah thupuan bung 12 kan en phei chuanin Mosia leh Eliza ni awm takin la rawn lang leh dawn a, chungte pawh chu lo chhiar mai mai rawh u, hei hlauh nan a ni lo nia, thupuan te i hlauh lo tur, chhiar tur, Pathian thu ni maw? Nakina thil lo la thleng tur te tia Pathian Thlarau Thianghlimin nangmahnia a rawn tih fiah vaih che u phei chuanin maw? Mahse rau maksak rau na zawng hi rin loh tur a nia, kan hriatthiam loh thil hi chu Va ngaihtuah zui chiam loh te pawh hi a thatna chen a awm a, nimahsela Pathian Thlarau Thianghlim hruaina hnuaia awm dan dik tak atang chuan i rilru ngaihtuahna, pawlh buaitu i thinlung ngaihtuahna, Satan mizia kha i hmelhriat tawh a nih chuan a nih erawh chuan Pathianin a hruai che anga kalsualna la ka ta a veng ang che tih hi ka ring tlat a, chulai te chu kan sawi lut lawk a nih chu. Tichuan. A nih leh le, he rilru ngaihtuahna ah hi chuan kan rilru ngaihtuahna chhia leh tha hriatna thiang chu kan nei reng. Thil tha tih duh te pawh kan nei a, thil tha Pathian rawngbâwl te pawh tha a, missionary a kal te pawh tha a, chuan khatiang kha kan rilru awm a ni tiraw? Lalpa tana nun hlan ve te pawh kan duh, mahse kan thei lo. I thei lo avang tak khan a thei lo tu kha a ti hlum ta che a ni, Calvary ah. Phawtana, simple te in. Chuan i theihna atan i thlarau nangmah zawk i nihna dik tak zawk a kha, original design zawk a kha, i thlarau, i rilru, i taksa a kha Pathianin rawn siam thar leh a, amah nena leng dun tura nangmah a temple thar maw Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmah nih a awm reng tih in hre lo em ni tih Korin thawnkhat chawhma kan chhiar, chawhnu kan chhiar kha. Keimahni zawka hi Pathian in kan lo ni reng a, chutah chuan kan thlarau leh Isua Krista thlarau a inzawm hi ngai ta. Chumi atang chiah chuan keimah a keimah kan tih bawlhhlawh zia hi kan inhmu thei chiah ta a ni. Johana khan a ziak a sawi a Lal Isua khan Thlarau Thianghlim chu a lo thlen hunah sual thu ah te, fel thu ah te, rorel thu ah te khawvel an thiam lo hriat tir ang a tia. Nangmah a nangmah kan tih taka kha i inhmelhriat theihna leh i inten theihna tur chuan nangmah ah khan mihring thar Isua a rawn thlen chilh che ngai tlat mai a ni. Mahse chumi tur erawh chuan he kraws kawng hi min thlan sak ta tlat mai a ni. Ka thlan loh kraws put hi Aman min thlan sak ta tlat a nia ka kan zuina turin entawn tur aman a hnutchhiah kha maw a hnutchhiah ta tlat mai ni entawn tur chu chu nia cross kawng hi chinah kan an chaw be chho vel vek a kan tan tu khan Luka bungkua chuan 23 tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puiin mi zui rawh se tih ka rawn chhiar leh sak mai a. Chhandamtu min hruaina lam tluang hi mawi ka ti thin a, hetianga ama hminga kalkhawmna te, a thu kan han buaipui ve na hmunah te hian ti hian hetah chairman in a chhiar te, tantu in a chhiar te, kan hlasak te nen hian a in a inkah puk chaw vek zel a ni. Maw? I nihna sual i inhriat theihna chu nangmah Thlarau Thianghlim zarah a ni ta a ni. Thlarau Thianghlim zarah lo chuan kha a hmasa ber zan pawng ka sawi kha. Khawvela ka tlan let leh lai khan hurna suala ka taksa pawh ka va inpumpek leh lai khan hur ka inti lo. Tunah Thlarau Thianghlim engah ka awm leh ta a, ka bawlhhlawh zia hlir ka inhmu nitin hian. Lalpa hma ka tlin loh zia hlir ka inhmu. Tlin tum atan ka lak ve na zawng zawng in min pheh chim sak char char a. Zu ka in leh ta tihna a ni lo, sex ka hmang leh ta tihna a ni lo, a ni lo. Thil tha lo ka va ti leh ta tihna a ni lo. Heti ringawt hian e ka bawlhhlawh zia hi min hriat tir a, ka tenawm zia leh ka tlin loh zia min hmuh tir a, amah chiah ka tlinna min hmuh tir thin. A goal ngei ngei Thlarau Thianghlim hian Lal Isua Krista nunna, i nunna a nih zia hi a goal ngei ngei dawn. A goal lo a nih chuan Thlarau na zawng a ni mai. Chu chu hre rawh u. I thiam loh zia hriat hei khawvel taka lungngaihna i awm ve a ti Korinah hian. Chu chuan thihna a thlen a ti a nih chu. Maw tirhkoh Paulan. Ngatinge mi an inawhhlum, ngatinge mi mahni leh mahni an inthah kan tih chuan Mahni inkhawngaihna te khang ramhuai sual thlarau sual khan a luh chilh tawh a maw? Pathian thu kha an mahni ah an reject tlat tawh, an mahni khan an reject tlat tawh a. Chuvang chuan khawvel taka lungngaihna hei leibangah lutuk te an inawk hlum thin. Mualpho an hlau. U Sailo a hla pawh sual haw lo mual pho hlau mai ringtu chu tih boralin an la awm dawn e. A lo ti maw kha ti khan. Lalpa tih chu sual huat hi ni ti leh tlat thufing te ah. Chu bakah mi Lalpa tihna in sual a kalsan thin a ti. I bawlhhlawh zia leh i tenawm zia Setana a rawn hrilh zut zut che chuan maw tho leh Isua Krista nunna hi a goal ve ngai lo ang. Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a ti. Chhandamna tura simna a thlen a ti tlat. Chu nun chu ni vawiinah hian Mizoram pumpui hian kan mamawh nangni chauh in ni lo. Lithuk deuh deuh sangha lithuk sangha tam an tam lutuk. Li thuk deuh deuh sak. Nangni te chu fel pawh in inti mi? Fel ka inti ngai hlei nen. Fel viau a inhriatna te chu rawn chhuak ve zauh thin mahse Lalpa hmaah hian tling kan inti ngai lo reng reng a ni lawm ni thianin. Tling i inti ngai em Lalpa hmaah i tawngtai. Lalpa ka va han tling lo em misual ka ni. Nang a kalsan tlak lek hi maw kha Zoram chhan i hla khan tun crusade dawn chu min khami hmang khan Pathian Thlarau Thianghlim in min pawl nasa khawp mai hei Valpui a motor ah kan kal lam leh haw lamah te kan ngaithla nasa thi mai tur khen beh suam hmang kha i tan a tangkai dawn lo tih i hai lo maw mahse i khawngaih thu ka lo lang i tiam kha paradis chu maw chhandam i thulh phal lo ti Pu Silazar mawi hla phuah. A tan khan a tangkai dawn lo reng reng. Maw a thi mai dawn an kheng bet tawh a bur vek tawh. Lalpa tan khan hna thawk tawh dawn lo reng thlarau bo kha a va man kual tawh hman dawn lo baptisma pawh chang hman lo Sunday school pawh kai hman lo. Mahse vawiinah ka hnenah paradis a awm ve ang ti tlat. He khawngaihna thuk lutuk hi mahni bawlhhlawh zia kan inhriatna tur hian maw Thlarau Thianghlim bawk a ngai. Thlarau Thianghlim in kan tlin loh zia min hriattirna piangah piah lamah kan tlin loh zia min inhriattir anga maw Rilru hah tak te hrehawm tak ten kan awm thin. Kan zak ngawih ngawih chang chuan kan chawh veng veng a Lalpa mithmuh ah hian kan chawh veng veng a Lalpa ka va han tling lo tak em kan ti ang. Chutih lai chuan maw chumi rual chuan maw e i tlinna chu ka fapa ah a ni sin Krista ah a ni sin tih hian min thlamuan thin. Pathian thu in min zirtir alawm, min hrilh alawm. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah, Krista hnenah thuh rukin a awm a ti lo. Ka nunna tuman an hmu phak lo maw? Chu chu ni, Pa ah, Pathian thinlungah Krista ah tih thianghlim i ni tawh a, i nunna hi Krista ah a ni a, chu nun Krista zawk chu i nunna atana pe che a, hmang rawh a ti che a ni. Mahse chu hman dan chu kan sawi dawn zaninah hian maw Pathian thuruk, thuril inthup, Kalvari zanchin ngei kha kan sawi dawn a ni. Example te han pe ila turaw Pi Changpui, Bawihpui nen khan nupa han chang ula, Lalmawi nen, Lalmawi chu chang lo mai chu Bawihpui nen nupa ni mai rawh u. Hei hi Pi, Pi, Pi tunge kha? Pi Pari mi kha. Pi Pari leh Pu Para an ni ta a. Pu Para hi hei ei ruk mang maw i zu rui ve thin kha a ni ta a nih chu. Tha deuhin lo en ru, lo ngaithla ru. Chuan Pi Pari hi Pathian Thlarau Thianghlim hruaina hnuaia awm maw a ni ta a, Pathian thu awih a ni ta a ni maw. Tichuan Pu Para hi i chutiang mi chu a ni a, Pu Para hianin nu i Nu i. Vawiin atang chuan. Vawiin atang chuan. Ka kalna piangah min zui la. Kalna piangah min zui la. I thu ang zelin ka awm tawh ang. I thu ang zelin ka awm tawh ang. Aw le. Aw le. Aw an ti chuan Pu Para chu an nupui chuan Pi Pari chuan a zui ta a. Tichuanin office ah khan ziah bo tur kha a awm ta a ni eiruk hmang kha ania ziak bo dawn lai tak khan Ziah bo dawn lai tak khan. Pa a i tih chi ni tawh lo. Pa a kha chu i tih chi ni tawh lo ve ti ta. E le tia chuan a ti lo ta ni an nu thu chuan le chuan hei a zu inpui thin te bulah khan a awm ta. A zu inpui thin te nen khan zu no a dawm dawn lai tak khan. Pa a kha chu i tih chi ni tawh lo. Chuti chuan, chuti chuan, chuti chuan pi Pu Para leh Pi Pari te chu an Pu Para chu an nu thu ang zel chuan a awm ta a, tichuanin kum khat a lo vei takah chuan an vengpa khan, an vengpa lo ni mai rawh, an vengpa khan Pu Par khan YMA committee member ah te i lo awm ve ta a ni maw? I van fel ve ti ta ni chu chan engtin nge chhan dawn keima felna ni lo. Keima felna ni hlei nen kan nu felna ka tawmpui tawh a. Kan ring deuhin kha kan tai mai ka. Keima felna ni hlei nem kan nu felna ka tawmpui ti. In man em? Le, thu ru le, kan lawm e. Hei team ka zui ve a an tia, maw eng angin nge i zui a an tia, tehkhin thu angin an ti. Pu Bara khan ama felna a chhuang ta em? Mi in i fel e an tih khan Chhuang ta em? I chhang ru? Chhuang lo. An nu felna, an nu thu a awi apiang khan an nu felna kha amah a lo lang chhuak ve a ni. In man em? Philippi bung thum changkua han keu teh u le kan chhiar rual ang. Changkua atangin. Philippi bung thum changkua atangin Bible nei zawng khan an keu keuh keuh teh u pawimawh ania. Kan inring em? Chhiar ang aw khat, hnih, thum. Dana felna chu nei lovin Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin amaha awm ka lo nih theihna turin A thihna anpuia thiin amah nen a thawh lehna thil tih theihna nen, a tuarna te ṭawmpuina nen ka hriat theih nan mitthi zinga ta thawh lehna chu ka chang thei hram mahna tiin a rawn ti ta a ni. Dahna felna, mahni felna ringawt nei lovin maw hei tih dik tum a felna, Pathian ti lawm tum, hetia ka tih loh chuan Pathian ka chungah lawm lo ang, hetia ka tih chuan Pathian ka a ka chungah lawm ang tia mahni thil tih leh mahni felna hmanga van kai tum, Pathian tih lawm tum inthawina nun hi Pathianin a huat em avangin Min ti boral ta law law a, a lungawina zawk chu a fapa Kalvari a tala thisen chhuak avangin a lungawi a. Chu Isua chu ringtu kan ni a, chumi ringtu kan nih takah chuan Isua rin avanga felna zawk hi maw nei ang u ti ta a ni. Tah chuan uang a awm tawh lo. I thinlung rawn uan tum kha i inhmelhriat tawng a, maw nangmah original man, original taka Pathianin a atan tir min duan dan original man ah khan kan let leh dawn ta a nih chu. Maw, mahse Isua nen kan ni tawh dawn. Chutah chuan kan thlarau, kan rilru, kan taksa hi maw a ti nung bawk ang a ti ni Bible chuan. Chu Isua Krista nena inneihna ah chuan engtin nge chu chu inneih tur kan tih chuan Pu Para pawh a thil tih sual dawn lai taka an nu aw, pa a kha chu i tih chi ni tawh lo ve a lo tih mai a zawmna chiah a kha. Khatah khan ama felna ni tawh lovin an nu felna a lo tawmpui ta a, ama felna ni tawh lovin an nu felna zawk kha amah atangin a lo lang chhuak ta. In man e? Chu chu enge awmzia kan nunah kan seng luh dan tur kan tih chuan thil tha lo ngaihtuahna a rawn chhuak a, tipuitling mai thei dinhmunah pawh kan ding a, kan hmaah thil tha lo a awm a ni ngaihtuahna ramhuai Kan ngaihtuahna sual hi he thinlung bawlhhlawh hi ramhuai a inthiam zawl leh dawithiam hram chuap chuap leh phun nuah nuah Isai ziak a sawi kha a ni leh mai si ang a. Chuti chuan ka tiang a, chu pa nen chuan kan inhmu leng a, chumi hunah chuan chutiang ka tiang chuan min sawm leng a, engtin nge niang ka thiante ka hmu leng a, chuan chumi hunah chuan ka englo leng a, ka tlu leh mai awm sia, drugs tih nuam tih ka lo hre ve tawh sia, ka chutiang ka tiang dawn sia, Hi zawng zawng kha ramhuai vek a nih kha. Ramhuai vek. Enga ti nge lehkha pa kha ka lo khawih chhiat hman loh le ka pian thar hma khan tih te pawh kan la kawl ve tho. Maw? Kha mi zana rawn len zan khan amah chauhin asin a rawn len le nga ti nge le Khati zawng khan ka lo khawih chhiat hman loh le tih rilru te pawh a rawn lut ve thin. Mahse, chu chu tu chan nge, tu rilru nge tih kan inhmu thiam ta a ni. Thlarau Thianghlim engah in man thiam em? Khami hun lai takah khan hei chu i ngaihtuahna rilru kan tih a hi, i rilru sual a hi, hei hi Lal Isua thinlung a ni lo tih kha i hre tlat tawh dawn, i fing tlat tawh dawn. Chutah chuan hreawm enge tih rawmbunga ah kan hreawmna pawh lawmin i awm zel ang u tih enge hreawm chu kan tih chuan kan thil tih chak zawng tak Lal Isua vang kalsan ngai si kan tih loh a hi hreawm. A dik em? Heta nomani ram pakhata Christian ti di duh dah tih ang kha kan khun tawk ve si lova kan ramah hian. Enge hreawm chu Isua vanga ka hma thil tha lo awm kalsan ka chak ve bawk si keimah tak chuan ka chak lutuk tih hlawhtlin ka chak mahse Lal Isua hmingin kalsan a ngai ta sia kha kha hreawm ve pa pa thin. Mite chuan an ti puitling engmah hremna pawh an tawk lo. Pathian vuakna pawh an tawk lo. Sawn an nia. Nang erawh chu he thu tak hre tawh tu hi nia Lal Isuan engtin nge sawi. In hnenah thu ka sawi avangin tuna pangin in thianghlim tawh a ni ti. Vawiinah chhia lo tlawm lai taksa kaltlanga thu a sawi hi in thianghlim tawh pa thinlungah chu chu ring ro. Chuvang chuan lo kei pawh Chu ngaihtuahna sual chuan min la bei fo. Mahse Lal Isua Kalvari ah thleng bet tawh a ni tih rinna taka kha a rawn thleng ang a, chutah chuan hei chu i tih chi ni tawh lo ve tih kha a rawn thleng. Lalpa i thu ang zawk ni rawh se i tih ni apiang kha Kalvari Cross a i thih lei chanfiah ni a ni a, chumi piah lamah chuan tho leh Krista lo chu rin tur leh nangmah nung tur nun hman tur dang i nei tawh lo. Lal Isua chiah nangmah lo nung tawh ang a. Heti mai hi ni mah ila, aw lei le van lal ber hi ka chhungah a mu sin. Kan ti, kan lawm. Tah chuan e, a taka sin thuah chak em em in he hlum bel ah hian kan rum. Kan rum ta ni. Maw ngaihtuahna sual a awm tawh dawn lo van taksa kan sin hunah chuan. Hei ha. Phone kan en a, engemaw ni deuh kung a rawn lang a, maw sexy tunlai phei chu an inphelh ruak nasa sia mipa ho hi buaithlak te te hian mahse ka chak lo apiangin a ni ka chak thin. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, i chhel tlat tawh dawn. Vawi khat han pal tlang chhin teh. Vawi khat han ti lo chhin teh Isua hmingin i thil tih thin i chin tha lo kha. I rilru ngaihtuahna ka vawi khat han ti chawh phal chin teh, chaw aw ei chi chawh han ti chawh phal chin teh Isua vangin. Vawi khat i tih tawh chuan maw i chel tlat tawh dawn, chelna chuan hriatfiahna a siam a ti leh rawm bung nga vek. Hriatfiahna he aw e aw thlemna ka hmel hriat i ni maw hmel hriat tlat tawh dawn. Hei hetah hian ka tlu tawh hmain chuvang chuan ka tlu nawn leh tawh tur a ni lo. Ka tluk khan e ka rilru kha Lalpa hmaah pawh ka tawngtai tha ngam lova. I chiang tlat tawh dawn? Hriatfiahna. Hriatfiahna chuan maw beiseina a siam a ti. Chu beiseina nung Peter lehkha chuan pakhatna bung khat chang li ah maw kan Lalpa Isua Krista Pa leh Pathian chu Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a thil tih theihna nasa tak ang zelin mithi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a ti. Chu beiseina nung chuan a chhuahsan tawh dawn lo che. Chu chu lawm kan buaipui he khawngaihna thuthlung hi. Kalvari Cross thihna a thihna an pui a thiin amah nena thawh lehna thil tih theihna nena tuarna te tawmpuina nen mitthi zing ata thawh lehna chu ka chang thei hram a na ti. Lali chuan Petera te bulah khan maw china ka sawi kha. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni a ka awm reng rawh tia chumi zawhah chuan tirhkoh Paul a rawn la chhuak ta a. Chutah a thi a thawh leh hnuah tirhkoh Paul a rawn la chhuak ta, tirhkoh Paul a lehkha thawnah Korinth thawn khat bung khat chang 30 a. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni tih thu chanchin tha Pathian zarah Krista ah kan lo awm reng tawh lawm le tih kan inhmu chhuak ta a ni. Mahse chu a kan awm reng tawhna a taka changfiah tur chuan mahni inphatsan a ngai ve thung ta a ni. Amah vangin tu pawh nun humhim chuan a chan anga tu pawh keimah vanga nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang tih kha a takin in chang tawh dawn. En rawh u ka hrilh ang che u. Mipa tunlaiah Mizoramah maw Pi Mawite an nep lutuk te an ti, mipa neih tlak an awm lo te an ti, chumi karah chuan hmeichhia chu maw hei intih u i chanchin tha in hre kar dawn hei, mi misual pawh ti ti cheu mahsela maw hmusit viau chu mahsela chhungril chawlhna in chang tlat dawn, he thu tak hian a chhuahsan tawh dawn lo che u. Mahse in vawn ve ngai nia, in vawn ve ngai. Mahse engtin nge in vawn ang? Mahni in kalsanna hmangin chhungril rilru tih thianghlimna kawng maw chutah chuan lamlian a awm ang kawng nen a ti kher a an ti a, lamlian a tih tawh na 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 kha kawng nen a awm ang a ti kher a Isaiah ziakah khan. Mi bawlhhlawh reng reng an kal lovang a ti te te a ni, mi zin vei vak te maw keimahni ho mi bawlhhlawh chu Chu kawng thianghlimna kawngah chuan kan kal leh ta reuh si ni, khawngaihna zara ropui deuh mai nia khang te kha chhar chiang ru. Tlang thianghlimah chuan intihna tawm tawh lo tih kan la chen dawn i hrilh ang che u. Inkhawmpui chiak tawh ngai loh hmunah khian pangpar ka khawi chatuan dawn. Lalpa tan chu chu ni mai min khawipui ula. Maw a sellotape lo keng zawng te pawhin in lo khawsa veng chu thiam chiam lo mo la. Ani hi chuan min khawipui a chuh dawn a ka hria a mahse kan in ngei dawn lo te in ngei kha an tawh dawn si lova ti rawh hi mawi te. Chu chu lawm Lalpa lo kal leh Lalpa lo nghak tu lo beisei tu te hi kan van nei dawn hrilh ang che u. He khawvel hi maw changna te chawpin a boral mek engmah ni lo. Amah a awm dan taka chu engtin nge keimah a awm reng ro kei pawh nangmahni ka awm reng ang a ti a, chu thuruk chu enge kan tih chuan mahni felna ni tawh lo. Krista felna ṭawmpuina chu a thihna anpui a thihna hi a ni ta tlat mai a. Chutah chuan i rilru ngaihtuahna, i chhia leh ṭha hriatna thiang tak leh I thinlung sual ngaihtuahna ngaihtuahna sual indo thina kha khatah khan Lalpa Kraws a a thisen a hlanna rinna i luh ni piangah khan chu indona ah chuan nangmah nangmah ah Lalpan hnehna a chang zel dawn a ni tih kha Khawngaihna engah Lalpan zaninah hian min puan sak a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan le hei heti heti the thaw hian Rom bung 12 hi chhiar thleng lo mai thei chhiar tawhin awm dawn a. Chuti chuan tiin a rawn tan a, Pathian khawngaihna avang hian ti. Nge Pathian khawngaihna chu heti ringawt a, misual, mi bawlhhlawh maw Lalpa hma tlin tum a tan la pawh ni ila tling ngai lo tur a hi min khawngaih a, hremhmun lam tluang pan mek vek kan ni. Hremhmun tlak basa apiang kan ni a, chu mite tan chuan chhandamna kawng a rawn hawng leh ta a. A thisenin Pa thinlunga bawlhhlawh min tihna taka kha han tleng fai lehin chu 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 kawngah chuan chu kraws kawng ka hniak hnungah ka dah tawh kha rawn zui ve rawh min tihna taka kha chu khawngaihna avang chuan a hnung zui ve min phalsak min khawngaih min chhandam a, khawngaihna in min chhandam a, khawngaihna in min nunsak thin, khawngaihna in min enkawl thin. Chuvang chuan chu Pathian khawngaihna avang chuan inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu in hlanah ka ngen a che u ti. Rom bungruk kha kan chhiar chhoh zel chuan changkua chang sawm chho ah khan in taksa Sual bawi a in lo hralh tuah kha maw Pathian hnenah in hlan ula ti sual bawi ah in lo hralh tawh a kha maw pindan te kha ngaihtuah ru a tawp tak tak na tan pindan chung nung ber Lalpa zanrian kil dawn khan enge eng awm sa in nge in han hmuang a tih kha in hria bungraw awm sa in He i taksa nge sual laka i lo hralh tawh, sual bawi a i lo luhpui tawh, bawhchhiatna sual a i lo luhpui tawh, bungraw awm sa nge kha Lalpan a duh ni? Vawiinah hian tah chuan zanriah kilpui che a duh a maw? Mo lawi chawruai kil duh tah chuan nangmah ah khan lalna chan a duh tlat ni. Chumi tur chuan in taksa chu in hlanah ka ngen a che u tia hei heti heti ringawt hian hei puitling kalkhawm kan nia tumah inzah pah tur kan awm lo. Tun tum chu keimah chakna ring lovin kha leh chen kha keimah inrinchhanin ka lo kal ve tawh a. Keimah chakna ring loin workers te pawh maw keimah chakna ring Lalpa rinchhanin A then tan chuan a tharin a niang a, ka taksa hi Lalpa tan ka hlan ve e, rin Lalpa rin chhanin keimah hin rin tur reng ka nei si lo chuvang chuan tun tum chu kan ti ve chhin teh ang ti thei zawng Lalpa tana taksa hlan thei zawng kan vain lo ding turin kan insawm e, mitmeng kar hian kan tih ngai. Lalpa tan tun tum chu kan hlan ve reng reng teh ang hei. Maw? Vawiin ni chang hian vawiin chiah kan nei sia, hei vawiin chu ral leh tep tawh a, maw? Kan mu leh tep tawh. Ka taksa ka hlan e ti thei zawng kha kan ding a ni tawh tikhan puitling kan ni. Maw? Sual bawi a kan lo hralh tawh taksa nge hi felna bawi atan, felna hriam hrei atan, maw? Lalpa Isua tan hlan rawh u ti tlat mai a. Chuvang chuan hei hi va ropui ve ta rawh u, Lalpa hnathawh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan ka tawngtai anga tawngtai zawh kan chhunga Champui nen kan zai dawn, thu sawi bawk a zai bawk a le, Lalpa ropui rawh se, tawngtai ang. Zangaihna leh khawngaihna khat kan Pathian min hmangaihtu i hnathawh ti harh rawh ti a kan tawngtaina tlawm te nangin min chhan sak a i hnathawh chu i ti harh a ni tih a takin a lang a, hei anmahni a inrin tur an neih loh zia an inhmu a, mahse Lalpa nang chu rintlak Pathian i nih zia an hria a, chuvangin an taksa chu inthawina nung leh thianghlim leh nangmah lawmtlak ni turin an rawn hlan ve e, Lalpa hei kan rawn hlan e, Lalpa keimah pawhin ka rawn hlan e, ka taksa hi a tharin chu chu kan rawngbawlna awm reng a ni i tih thu ah kan hmu a, Lalpa he taksa sual bawi a kan lo hralh tawh a hi Lal Isua Krista tan felna hriamhrei atan hman turin i hnenah kan rawn inhlan a, i zangaina lal thut phah chu huai takin kan nunna Isua Krista a nih vangin kan rawn pan hnai e. Nangin i hria a Lalpa, nangin engkim i hmu vek. Kan thinlung chhungril ber pawh i hria, kan hlauhna pawh i hria, lo hun lo kal tur kan ngaihtuah kan buaina pawh i hria mahse Lalpa, thlamuantu Thlarau Thianghlim nang chu Hallelujah Amen thlamuantu i nih tlat avangin aw khawvel ina thlamuan nangin min thlamuan ve dawn lo nangmah thlamuanna chu Lalpa kan zavai hnenah an lo thleng rawh se. Hallelujah Lalpa kan lawm a, Thlarau Thianghlim chibai kan buk a che. Nangman ropuina zawng zawng chang la, keimahni a theuh hian Isua Krista Lalram chu nghet leh zualin fiah leh zualin lo din rawh tiin i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dilin kan rawn thlen e. Amen.